mei chepa ni in leng akum chu ka chiang talowa kapian dharma niya bolung ram lowa kan nei lai niya kapian dharma ni awang khan keng khom ngai lem lowa ka thian pa thangkung anen chuan cholnui mang tura ho ve talo chuan lo lamaria tum chuan rama chuan kan riak ta cholni lo thlen chuan thian pa thangkung a chuan ram wa du tlat maya keila ramwak mi kaningai lem lo bok nen peilo deuh chung chuan thangkung a chuan ati tlatawang chuan mual than ve ve a chuan kan kala a hom ma sa sa chuan erong bola kan ti ta ni chutia kan kala tang chuan engsa ma ka mu ve lo wang chuan ke chu dali vela chuan thama chuan ka let lia erong chu ka bola thangkung a chu ka lo nga kareng thung chutia nga pa cho te ka chum lai chuan kan thlam bul loka thlam nei ve puthiang de thama chuan mei che pakhat hi lo mu reng maya ke chuan chu mei chia chu ka ba bia an lo ria lu chan te ka zo chuan ani chuan nan tul de wanga ariak lut an ni thu te chu soya ke chuan makti na lu tuk chu ka nei lem lo ma se annuwa kan ngai tu le chuan an chung de thomang tal po ka hriat mi lo wang chuan ka ngai chu a thata mi lo mai le biak le tuma thlam lam khawen chuan tuma reng reng chu mu tur chu anom ta reng reng lo maya chutia nga pa cho te ka chum lai chuan khuwa thim don to tia chuan thom chu lomong lama tang chuan alo ri le ta sat sat mai ke chuan thangkung engmai ka bik nange ka ti chuan ani chuan engtin ma chuan min chang hlei lowa thong na lam ka juk en po chuan engma ka mulo bok nen cho te chu ka eizuya ke kham chuan kamu zui taringot mai ni ma se ka ngai that lo wang chuan silai le chem nen chuan kamu ta zo ka chutia kamu chu kongka lama thom uma wang chuan ka harta zok mai kongka lama silai tin pa tunge te ka ba en chuan kongka khat vek mai chuan milo en reng mai ni chu ma se ka thian pa thangkung a thom ranom ta ka chuan mai lian zet po chuan min kal bo san ve ta ni chutia ka thian pa alo ho hnuwa chuan bo zu nen chuan ka thian pa te thlam na ma chuan kan vakal ta zo ka chat thadeu tho kan in hnuwa chuan kamu hil ta chutia kamu chu ka maya chuan min chem heu heu maya ka har zok mai kanin nak chuan mei che pakhat chuan min lo chem hi lo ni tap chak lama po chuan mi tang anom ti hriat tak chuan chem thei chuan mei chu an lo chem rina samaya mei po chu alo al zui nga la chumi hnuwa mei enga an ma ni kan mu nak chuan me la lo yan lo nei lowa ka hlo ema wang chuan chen na chang po ka hrelo engtin min ti po ni lem lo ka hlo ema wang chuan ni khuwa hrelo chuan ka lo om nge ani yang ka har le chuan kan ri te chuan milo kin bian lai maya ka har chian hnuwa chuan mei chheina an hriat lo deuh laia chuan ka thil ton zong zong chu ka soita hemi hnuwa hi chuan voi khat ma cholnia hian ka cham tlang to ngai mi lo wani a hun lai kha chuan lo om du ve tak chu ni pulian kunga thla pulian kunga hi tlangwal senior lam to nia tlangwal ho ve tak zong ani ko shana in mang lowa zu po om chuan ain ve thei mai zela voi khat kan kho thenoma vokte phur tura kal chu kan kho thenam te chuan thingan ki dona wangin kal ri lo tur chunan tia ani po kal ta lo chuan alo ngak ve taring mai ma se alo tluk mai lo wang chuan a chaka ka hel mayang ka man mo dewa tia akal ta sha mani chutia kalta chu thing chu atlule ta sia akal na bula thing chu an thing ki chuan suina aba wang chuan hnol tela amuna chuan ka po chhon lo na boral ta ni arwang po hi abo chen ne khop maya alu chu thingna buak na wang chuan akaw hu maya akhabe te po chu owai thlan nup mai arwang po hi kan kho thenam te chuan anin thiam lo ema wangin kan khori thleng chuan an lo zo na
hemi hnuah hi chuan keimanin kan zon ho ve ta ni ka thil ton ka soi hmain kan ruang zon puipa ton hi han soi talukila khatia ruang kan zon kha kapumanom lo wang khan kongsira khan in kal re deuh hnu ngakin ka thuta chutia ka thu chu kan kal to na lama tang chuan mei cherlo eng thla hi ka hmuwa tunge ti hriat tuma kanen chuan pulian kuangi mai chu alo chuk thla ni chu ka hlo ema wang chuan arang chuan karon zui ta hmal chuani hatia keima ton hi han soi ve le taila khatia ruang kan zon ho khan kanina ka intifai sok soka tlaiwar tur chuan pulian kungai lama chuan sidet nen chuan ka kal phei ve ta khatia ka kal kongpuya ka kal lai chuan ser chok kunga tang chuan ser chok chuan milo wama fu phei zong min fu lem lo chutia miron phom ta ka chuan miron fiaman tuma ka nga ya ser chok kung chu lung chuan ka vom ve tamaya ka vom hnure lawa chuan ser chok kunga tang chuan tlanom ti hria takina ri mai ka vai nak chuan pulian kunga nge mai chu leya chuan thisen kai hnuang mai chuna lo oma a mel na chu adang bui mai bok nen ka hlau lutuk chu man mo deuh chuan ka tlan zui tanal nal mai ani pulian kunga thla kha soi neu tam viau ma se khami tuma ka ton ba kha engthil dang ma ton ka nei talo pani si huayem ni kan thian nga chuan punun pueteram fu huan an nei thin an ram san tak chu sanghadila an siam dona wangin lai turin inhlo turin kan riak lut ve ta thor mai hetia sanghadila siam an tumle na chan po hi kumenga mozat an nei to lo hnuin nei an tumle chawania ama chuan fu huan an siam thina tharpo an thar tha thei viawa ma se an fa pai no hluma wangin an tuar thiam lo khop maya fu huan po kha ram san ta kha an ni renga tuna chuan sanghadila siam tumin kanin hlo don ta ni amun kan thlen chuan thlama lo wangin furlai ni bok nen ruasur seng kara chuan buk chu dali vela chuan kan zar zo ve thei ta rama chutia buk kan sak zawa chuan a thenin erong ten bola a thenin thing te kan zonga a thenin thuk tur te kan siama kan buai ve khop mai thim the ta chuan erong po chu kan bol zo ve thei ta kan bol zo hnuwa chuan chote chu kan ei zui sanga chhun lama kan chau tlang bok nen ti rei pe lo chuan kan mu ta thuaya chutia kan mu chu in benok nok thomaron om tatlat mai chuwang chuan kan hartlang le ta vek maya engemo lamkal ten ni takin tin kan han tho chuaka ma se an thom chu ngai thlak chian kan tum chuan a re zui le ta mak mai ni chu mak ti deuh chung chuan kan mu le ta chutia kan mu chu in ber ser thom chu alo ri chuak le a tun rum chu an soi te po kan hreve thei ta an soi chu mei che pakha chuan thian nu mi khwalin nei ni mo ati chuan pakha jok chuan ne mole tui khur la chu an lo tinu vek mai bok sia nga phota ngai ni hi te chu tia pakha jok chuan awazia lo ve naktuk lama kapa ti rangai ni chu poyan khoilo na na lo tia kan zingo pa ber to da chuan an hlo om lo wania an poi kan soi mi alo hi ha tia ngai thalo zet chuan kan mu zui le ta ni atuk lama po chuan soi chak viu maila tu manan soi lo wang chuan soi chhuero ka tum lem lo wa chutia na te kan han thola chuan putar lam deuh to pakhat hi alo lang hlol mai keini chuan enge ti don ti te kan zo chuan aramwak mai ni tho chamin changa ani chuan enge in ti jok dona ati chuan keini chuan hei sanghadil turin hloin karon lai sakani hi kan ti chuan ani chuan ani mo sangha te kanei ve thei pha don ani chu atia akal le ngal tam aya akal liam hnuwa chuan to ta chuan huan nei tu te fa pa kha awanang em aron tia khitiang nai bung noi thlen hnu khian
abo dai chu aron ti tamai amak kan ti khop maya ni lenga le kan lai nuwa chuan kan zo ve thei ta rama zana hoi chuan tin zanin chu aria le ram kan tumani ma se kan thil ton vela bang chuan aria po chu kan phur bak to lowani yang tuma chu hanti ti peipo kanom mang to lowa kan mu re zui ta tiak mai dar so vela chuan kan buk lam hoi zonga thingron tlut hom chu kan reta kan buka chuan aron vuak thlen ngei kan rina wangin ka thrian te chu ka kai thowa kan kalson zui ta ngal chutia kan kalson zowa buk lam ari dup mai lai ta ka chun chuan engma thing tlong mu tur chu om ta reng lo maya to ta po chuan aning ta deuh nge ni muila eng thom po hriaila i chuak to lowang u atia kan mu zui le ta chhun lama le kan lai chaw bok nen kan mu hil zui ta maya zan rei ve deuh to chuan thil dang tong to lo chuan tluang tak chuan kan mu zui ta ni atu zinga chuan kan ho zui ta nal nal mai ani khatiang thil alo ton thin wang ani kha sanga dil lai te po kha rei lai lo khan an ho san le zen na chan an ti ta magduk mai chuan khang thom lo nei thin te khan mi tin a zongin anom tlat lo mai kha thil mak tak chu ni ve chiang ani khohar in riana thil ton mak chu kum sang kha zakua somko pali kum vel kha ni ta in ka hria heti lai hian rol thar chuak lim vel lul kan ni ve to ram lama po kan kal huai ve viau to zan khat chu piro sang chu amboral tho chu information mai ka chuan ano puanga zana chuan tlaiwar tur chuan kan vakal ve ta ti buai tu em lo chuan kan tlaiwar ve maya chutia kan tlaiwar tu azana chuan khorin lama riak turin ka thian pa rawanen chuan kan kal ve a hetia piro sang te na kan ria hian tlema tlangwal hoi sen deuh te chu luka chuan kan mutira azan khatna hi chuan engma kan tong ve lem lo ma se kong khar bul hemu te chuan engi moton an nei ni ti hria takin atuka chuan heti hian an soita khatia zana kan mu kha chaukalama thom re rek rek thina wangin ngoi reng chuan chumilam chu kan ena chutia kan lo en reng lai chuan piro sangi chu an pintana chunga lu ta athuam no chu a hai rok rok nuwa chuan akal chuak zui le ta ni an tia an riangam chi to lo wang chuan ka thiam pa nen chuan an mutna chuan kan mu ve ta chutia kan mu chu zan lai vela chuan chaukalama chuan thom chu alo rik le thina wangin ka har zok maya kaum huna tang chuan thom chu ka ngai tharu reng maya thom te re nuwa chuan kan chunga chuan an local phei zela min kalpel nuwa chuan ka ba enjoy le ta chuta chuan piro sangi chuan a thom no bom chu alo ha ya ka in ringa min morwal chuan ka in khole de ya ke chuan rei tok phang nuwa chuan ka handak chuak le ya nui hau chung chuan minola in ring mai ni chu ka hlau ru khop maya rang tak chuan ka in khole wata hemin nuwa ka da chuale hi chuan alo to lowa rei vak lo nuwa ke po kamu hil sui ve ta ni atuk lama ka chung tabula ka soi chuan afa te ron lo ve mai mai ani yang lo omani ngai lo wania zandanga chuan aron ti buai to mi lowang che anti nuwa chuan ke po kariak lut le a an soyang tak tak chuan hemi nuwa hi chuan voi khatma ka mu to mi alowani hostel sang akum chuka chiang ta chi lo thingtlang lama zirtir tuin kauma tang hian omna mu mal ka nei lo wangin hostela chuan warden om lo bok nen hostela chuan kom zui ve ta kha nia kauma tang chuan thakhat vel chu aliam ve to ome chutia zana kan mu chu school no pang chu anron out avak maya enge ti hriat tuma ka vakal chuan aron awala chu engma soi thailo chuna khorna samaya ke chuan komna chuan ka hruaya thamon reng chung chuan ani po chu amu ve tamaya zana hi chuan engma thildang lam tong to lo chuan kan mu hil ve thei maya
atuk zan kan mu chu dar som pakhat vel hani to ome chutia kan mu chu tepa tui her ho wang chuan ka hara bathroom lama chuan mian anga kangaya wangin reilo deuh chu kan nga ka chutia kan nga nuwa chuan ala top si lowa vain tur chuan ka wakala chutia ka wakal chuan tuma omlo chuan tepatang chuan tui chu alo ho char mai ni chu ka her to nuwa chuan karum lama ka phei to nu kamu to don tia chuan tebok chu aloin her ho leta ngai thaja no chuan bathroom ma chuan ka wakal leya chutia ka wathlen chuan no pang kumriat bor mi vel tur korwar ha hian tep chu alo her ho ni chu ka hlau lutuk chu kau tur maya thom ka chhuar nuwa chuan chu no pang po chu ambau zui ta dai mai ni chu tuma midang an har lem lo wang chuan kamutna chuan ngoi reng chuan kamu zui le ta atuk lama school na yami ho chin kan zo chuan heti hian an soita lom me cheno pang ni om tak kumriat mi vele mu chu hostel a khian om ve thina ma se me cheno pang dam lo ruma om lai chu an zertir tu chuna pong suala a that zui ta ni hatia he thu ka hriat nuwa hi chuan hostel a chuan om zui zel kangam to lo wangin in lua tur ka zong zui ve ta ni tunge ni tang mual moi rama lo kan ne wangin kan nu lain in chung sekre khoya ngai ver mai bok nen keima chuan kartin kariak lut mai thina wai khat kariak chu kan thlam chunga chuan chirdiak rana nu ke thla chu thlam chunga chuan alo umna samaya ke chuan thlam chunga chuan mian lo chaw lu ta ka ngai maya ngai thalo na po ka nei lem lo chhun lama chuan nalama kan trul em lo wangin chhun lama chuan kamuzal mai maya tlai lo nia tlai chaw te ke lai chuan thlam chunga chu mi pakhat hi alo lut hlol mai ke chuan aril te tram karinga chole chome te chu ka siam bela magdeu mai chu a mel chu ka mu chiang theimi lo maya a mel monge tum chuan thlam hnoi mau lak bel tuma ka zukal ran chuan alo bo ta dai mai ni chu a bo chu thu ran ni se chole chome chu e to na nuang mai chuna lo oma thlam hnoi ka kal chung kha a rei lo te reng nen amak ka tinge mai ai na vel te chu ka da fel sok soka meizial te ka zuwa ka zuk zo chuan lamah la tham boka ka chawdeu wang chuan ka mut chu ran chua ka ruaya rei po ka mut ma chuan thlam hnuai lama thom chuan min ti har ta zok mai kan ngai thlau chian deuh chuan lung che taka in nit fai thom chu nia ma se thilpa ngai ni lo ti ka hria enga ma chuan ka ngai chuang lo hemizana hian zan khuwa in thlam bul nei lama hian thoma om renga wangin min men tlang ta thak mai ani atuk lama chuan na thoka tum em chuang lowa ke chu kaum chuan nuam chi to lo bok nen ka ho zui ta dai mai bok tun hnuwa ka ngai to let le hian hlauna ai ma chuan makti na kala nei nga zo kani kha sangal kha kum sang kha zakwa samriat palikum khani ta in ka hria ke hi ramlama sala theive tak mai kania kum sang kha zakwa samrit palia tanga chiara kum sang kha zakwa somko thleng kha ni tin hian sa hi kabzi angkani tila ka soisual tam om lo ve chutia sa po ka ve theita chu mual zepram chu lowa kan neya sa po antamin bu po ahlok turang chuan ahlok theilowa ngal rual hola hi an fingin kan ven lo na lam ni ra hian an chua ka bu chu anei na samai bu te kan lak zo nuwa chuan pu chhuan nen chuan chung sangal ka tum chuan lo lama chuan kan riak le ta tlai lama chuan kan in then sanga sangal po an tam khop maya sum thum ve lek lek chu kan munuk mai ma se alian deuh kan ka chak ta wangin alian deuh chu kan zong ani ber maya kanom na chak mau huna chuan api khoi ni om tak mai chu lo ding reng maya keipo chuan silai chuan kan tin ko ngal at maya ka mai katum lai chuan sangal chu ron hoya
atak sa le lua chuan sangal vek chon in ka hria ma se a mele ro chu mei che mela pu ni mai hian ka hria enge moti tak chuan min thununa ka na chang po ka hrelo katin ring lai chuan pu chhuana silai churan puak thor maya chumi rual chuan ka sangal tin mek po chu ai ne hera akal liam trep tia chuan anung jang lama chuan ka ka ve ta thor mai le a fu ti hria tak chuan chu sangal po chu ding chut maya atlumai do ne mokati lai chuan min ron ena a ma mi melang bok khana mel chu om le ani ila hre khopang ati ni hian ka hria akal liam zui ta ngalani akal liam atang chuan pu chhuna silai po voi ni la ya puak le to pu chhuana omna lama chuan ka vakal ve ta ngala ani chuan sangal sum thum bor vel tur pathum chu alo mut khom rai maya kaomna lama hian lo omla chu ikap ni mangmole te chu ron tia ke chuan ka thil ton vel chu ka soi du lem lo kan puwa sok soka kan rep zui ta ni kan hot laya chok ei lai chuan kalu chu ron na thut maya kar thum lai mai chu damlo na chu min tlak buwa ka tlema ka dang ve deuh nuwa chuan khodai vela sakhi ka tura om takin tin tui khur thlang loka sun hlukung om na chuan ka kala mi thang te lo do sa chuan ka thu ta ring mai chutia ka thut lai chuan sakhi thom ni om tak chu alo om le thina thom nei reng si rei fe ka nga nuwa po chuan aron lan ti chu anei thei reng lo mai zana chuan aron chuak emang ti chung chuan ka ngak ta fan mai ani thim the ta chuan ka hnoi mai a chuan thom chu lo oma lai ta ka zuk en chuan sakhi patwa ya lo ni ka tum lai chuan komna thingkung chu aron in soi na samaya thoma hria ti hria takin sakhi po chu tlan cheta dai mai le hemi nuwa komna thingkung bul ka zuk en chuan amma ka sangal ka to ngi mai khan mino chhomel kar mai ani chu ka hlau lu tuk chuan ka mai ka tum po chuan silai chu apuak thei reng lowa anuwa chuan chu sangal po chu akal liam ve tamaya atop na ti ni om tak chuan aron hoilet lea aliam zui ta ni hemi ba khi chu tun thleng hian engma kan tok le tami lowani kha sangal ka kha veng tu ne ni karing nget bur mai ani sarthi akum chu ka chiang ta chi alo zan khat kan leng chu thli chu thobu bu reng maya sarthi anom tai moti turang vel hian athona sa engma ngai thalo na em nei lo chuan kan mu zui le tamai ani zinga kan tho chuan tlom ngai ruang zong tur chuan kan chuak zui le ta poi thing zai pani riak chu an buk chhaka tanga leiron min chuan buk chop chuan alo hnola pakhat jok chu aum na mun an hrelowa abo zui ta ni a thian pa jok ero wa nei thlak takin ke korte long nen chuan khuwa chu alo tlan thleng thak maya chanchin te haron soi nuwa chuan tlangwal kaninaw khoma ruang zong tur chuan kan chuak ta ni chutia kan han zona tanga reilo te a chuan leivung kara mihring kiu aron lora tang chuan kan hmuwa chu kan chui zona ruang chu kan la chuaka kan han silfai zo chuan kan ho zui tanal nal mai ani a thian pa thil ton ni hi han soi taila ngai thlakanum jok nan atong kamang hian da tamaila khatia leivung in min hnol khan kei khat chu kawan neya thui po min no lo khana sira min the chuak ta dai maya ruwa su hnoya thim hnoi kom lai chuan ka thian pa chu ka awa voi thung vel ka nuwa chuan ka beng bula chuan heta hi ka aron ti tamaya khoi tuma ka kut kan le kan chuan engma na chu khoi fu tu rom bok si lo ka naw lea mol mong zola te chuan thom chu ano chuale ta dai mai sia ama ni lo ti hria in ka theyang ang chuan kong pui po tum chuan ka kalta hetia ka kallai po hian ka hnung lama le sir lama te chuan patling zaim emanui thom chu om ring maya hlau chung chuan karon kal zela kong pui tang kha chuan ka kal zia ve ta deu chuti chuan khuwa karon thleng ta thak mai ani atita ma se kan mi thi hi kan soi zui tur hi mak deuh mai hian engemo
a thla hmu ti vel te a thian paina ton ti lo khat chu han soi zui tur vak hi a awm lo ani an soi ka hriat te hi kan soi chhawng ve le te ang thingzai putna thil ton mak chu zinga ma taka chhuwa thlen le wata du wangin a phur tur thingzai chu zana balot lo ka tuma a phurna tur te ava phone lo ka anin biak zo nuwa chuan thingzai nei tu te chu an lo om ve rin awangin handyman po hruai lem lo wa akalna tur hi an khobul chi ani awangin khohar nema ti nge zutlem chu pai bok zu chu anin te te ya choi kham nuwa chuan a chuak ta chutia an khuwa pelpel nuwa chuan a motor nuwa chuan brick phurang mai hian a in soi le ruk ruk hi a hre thina avain fia chuan engma mungai si lo a hlau po hlau lem lo wa thui fe tlan nuwa chuan a motor ke malam chu apang charta tlat mai le thingzai nei tu te chu wa bia a motor ke chhiata wangin a thlen lok lo tur thu wa hrila chumi nuwa chuan a kespera pai chuna thlak ta ma se chutinga ke thlak lai chuan a chakatang chuan lung te reuh te te hian a kha tok hian tuimoni chuan a lo vom reng maya voi khat phei chu aron vom fu tre pani a hnuwa phei chuan a vom na chu a lian ta dewa a hlau ve ta lek lek mai a motor ke chu thlang zo hnuwa chuan motora lon ma chuan cigarette chuan trana a tran lai chuan lung rora tiat vel chuan an ron vom le ta a kebula chuan a ron fu nge nge a aning lutuk chuan avan ni nom ve ti pa chuan a vom le ta enzui lem no chuan motora chuan lu mai tuma chuta le alu don lai tak chuan motor ke chu brick tiat vel don chuan an ron vom le ta pop mai le a hlau ve deuh chu a vom tu zon pa chuan an hoi chowa chuta chuan ama ang chi a chia ma se amit meng sendeu ru mai hian a chakatang chuan thinrim mel tokin a kut chung char lo kok char char chung chuan a han muta ni chu a hlau lu tuk chu motora atlan lu ta number 4 le number 5 vel na tlan phei fu fuang mai a thingzai phurna tur te na wa thlen chuna biak hlei thei lo wa hlauna mel hli rina khata an tong trai sak nuwa chuna biak thei le ta chawani a hlau lu tuk chu thingzai nei tu te na chuna riak ve ta tuk maya chu hmuna chuna ma chau chuna kal du le to ngai lo an ti ani kapu te thlam ngak soi hi kan soi chhong le ngal mai anga ming le veng te hi chu soi lang lo mai la mi poite kan soi pal takin atong kamang hian kan da mai ange kumsang ni panga vel kha ani to ome mi thlam ngakin in loin kariak thina Sunday apo holo hian thlathum vel lai chu ka om to zan khat chu dar som pakhat bor vela chuan thlam ko zola chuan thil ri thum dup ka hria kamulai chu ka har zuk maya ka silai kabula ka daring chu ka ban nga la thom chu kan ngai thla chiang le dewa thlam chaka chuan ke pen ri ka hrezuya thlam pia metar thum vel om le ka chuan chumilam chu pan phei zela alo le le chuan thlam ban rul zela chuna kal tha thlam hnoya chun rei lo te chu ding thlam kong ka hnoi zon vela chuan alon chuak chowa thlam nei ka puya chun ron lon chhota kong ka zona tak chun ron ding ta thom chu re ta wang wang maya ka silai chuan thlam kong ka zon chu ka tin ta reng maya a thimang reng box sia ka tin lakno to box si to slide ka ban chungin alo lu tang ti ka hlawa ka tin ta reng mai miswale mo ram hoyan niemo han chian masalwa kong ka chana han ka ngot mai chu ka hre ve deuh sia kong ka ron hon hun chu ka ngak tangat ngat mai ni minute som ni vel ka ha nuwa chuan kaning ta dewa silai tin reng chung chuan thlam kong ka chu zoite chuan kanam tolta ma se engma ka muta silo ram hoyan ni ngei don hi ka tia ka hlau thar le khop maya meite chu kan chem thalia ka tlai war ta zak mai ni hemizan hi nilai zana niya atuk le zana chuan thoming ma hrelovin kamutui khop maya zirtov zana lo thlenga aril ruwa ram hoi lampang po om le to chuang lo
นาก็ถกหาเนนตุยดอกชวนกมุเลตาจิงลำดาทุ่มเวลาชวนกมูจุกหารลลมายะกันอินเบงกังจันเจ้าเตียชวนเก็บเป็นทมจุกเชเลตาอามาเตียงบกขานทามจูกัลหัวเลียทามคงขารจนาชวนตบเลตจัดไม่เองมากมูกรินชวนโลวางินทุจงชวนจิลจุกจุกสันตวังวังมายะสิลายกวาริงจงชวนกัดไลวาเลตชักไม่นี่อตุขวาโลวาร์ชวนทามบุลเวลเตเลทามหน่วยเวลเตจุกันอินกัวละนูมาเองมะมูตุรมเร่งโลกปูเตโลกัลเนียววางินกัลโลชิลตากปูชวนเฮติงังรัมมีเตจุอันโลกัลเลชวนเลงไอโลซอมโตโรเนียอัติยาเรียปุยกังไอเลงไอโลเตมินโซตากัตลมไงเวเตอุบากะกปูสยังชวนตีกัจจากตัดลัดมายาเรียปุยจุไงโลวังกัติตานีเฮมิจานาฮิชวนเองทอมมากเรตาโลวาอตุกจุจลเนียนียจานาชวนอินริงตกตักหุบรูเวดชวนทอมจุมาชนเลงไอโดนินกันเสียกมูเวเลตาจิงลำดาทุ่มเวลาบกชวนทอมจุอรนอมเลตังเอียสิลายตินเร่งจงชวนทามคงขาร์จอนอโลเทนเวเลียจนเลงตัวจงกสมตากมุลที่จงเตจุอันดิงเวกนิไม่ชวนกเสียทอมจุอเรเลตวังไม่เฮมิจานาจังฮิจวนทอมฮิกเชงไอตามิลวานีการทุมเจ็ดกรียกเลียอคุหาร์ทักเทมาวางินกันนาจุกบันสันตานีเองติกุมจีเงกเชตโลกุมสังนิสมขันิตังกเสียกันยินหน่วยหลวเตหินูปาจวอมันนียอันนูจุอุโมยนียอุโมยอูจิไม่เชียเทาอุจวลิจุอุปัตนัวปัสสลเนยอปัสสลเนยนัวริเซลตานียอุจวลิเตจุกันกมชักลวักลวะอนมเงนี่ติจวนอุจวลิตำเหลาจวนอนาวจวงไงเทเอมาอาหารเดวจังฮิจวนอนาวอุโมยเตนาจวนอรุณสุขลเวฟอุชีนันี่หุ่นเราเรเดวนัวจวนอุจวลิจวบอรัลตาอบบอรัลมาเดวอาจารย์ทักมาเดวเฮียนอุโมยเตหลายจวยคำจวนรูมันหันลูตาอุจวลิจวอันนูปกุมาอโลชุงเงนี่โอเมหุ่นเรเราเดวนัวจวนจันขัดจุจันลายากระชังหัดตันหลมายากันนูโปอโลหารเวหลมไม่บอกอาจารย์จุกันกลมทั้งกงปุยกันอมนาโซนเชียไม่จะทับทมกันเสียบางอันนี้พกสู้เฮียนกันนี่นะกังไอดานไม่จวนจานะไม่เชบักโรไลตูเตนมัวอันควยเขมันยังอ่ะอารินลุนาจับปันดีกันริงเดวะจับทมจุกันง่ายทักกระมายากงปุยจวนอากาศโชนิงไอตัวนี้ตุกเวลากบดามาเสตัวมากมุตสีโลอามักปกติคบไม่รังมังเขงินกัดลานชัวกะกงปุยกัดเห็นจวนตู้มาอันโลโลมาเสกงชักลำนาลาละมาจวนเมเชตบริจุกะเรทาวบ็อกซี่กังไอจูอัฐจานลวันนี้อินทิปัจจังตักจงจนจับริจุกะจุยกงปุยจวนอัตรับชาวงกะเก็บปจุนกะจุยเวตเจล่าอัตโตปัจจุบันอันินโซนกัดเฮงตาจับทอมปจูเรเวตานีอุจวลิทีไลเวลเฮนนาวอุโมยเตนูปาฮีอินาปนเรียกช่างอำลวะมุนดังอันเรียกชวกฟูชีนันี่ตินเฮมิตุกเฮียนกันกลมทั้งเจียกกะเจนชวนเฮติเฮียนมินสิลเวบอกนิจานคานกมุฮิลเทลวะทีวีกันไลน์กันอมนาอินการสเตปาเฮียนเมเชตรับทอมกะเสียกะวะเอนะตัวมากะมุสีลวะกะวะเอ็นตะเคระคะกันเชียร์ขบไม่ตีมินสิลเวบอกนิขัดจูสเปลินกรัมชัวกะโจดเล่มกะบอกบอกะกะกัลนัดจูอังโอชายนาทิมคุมายะกะชัวคานไลลำดาทุงเวลอันนี้โตเฮียลโอเมอาทิมเล็กๆโตตีเวลาจวนจงรัวลจุกะมัวกะลมริลรุขบมายะกันเวนายะกะกับเจ็บตีอาจวนมิลมัวเลียอัชุกะอัตลันตะวักไม่เกจวนเขาตะจารจระกามันเจียสิเหลาเฮียนอันตานเลทีนะกะจุยทุยตัวสีมาเสกะกาตาคลวินกติยะกะจุยตาเซลไม่นี่เรยเฟกาวมนัวจวนกะเหลาตะทุดมายะอังโอสียะทอมนาตัมสีกันชัวสนากันนะ
dar nga le chan ve alo pel der to mai ma se ka be dong du chuang lo kan thu wang wanga ti chuan ka thilum ngai chu kaum le ta kakala khuwa chu thim tran ta chu ni der mai ka hai ma wang chuan ka thuwa tuite kanin te ya khuwa chu athim zui ta der mai le mei cher han siam mai katuma kanwal pai chu ka mutareng reng lo kain da kual wa po chuan mu tu reng om lo wa ka be dong tran ta khuala chu athim ve to sia ka thuwa kain dom kun ngoi mai rewak lawa chuan mihring thawm ni awm tak chu ka hreta kan ku waka ma se tu ma chu min chhon si lo kalungai to khop maya athim khup to mai box si kan thu chaw le wanga chuta chuan dum te hi ka hmuta kabul vela chuan nom tare maya mini som nu vela chuan an thlok bowa rewak lawa chuan an lo kal lea an kal bo lea chutiang chuan voi thung velan omani makkati tariyo maya kongmin ko mu thona niang katia ka zui ta to maya ka zui thui fe to omzia nei reng lo ma se be dong lo chuan ka zui ta zela ato pa chuan lui nuam tak mai kan thlenga chuta chuan dum te chu an bo zo ta vek mai ani lui na lam chu ka zo chowa thui wak lo ka thlen chuan thlam ram to lam pang hi ka hmuwa achunga kan nu ta mihring nu ma ni om tak ka hmuwa karil ru po azia huai mai kan thuwa nam thak tang chuan ominomem tin kan nawa are henare hlok maya karil ru chuan iriak tok mai te ang ka tia kan thuwang wanga atlai to si kal le don chuan ka bo tulang ti ka hlawani chu thama chuan aria chu ka ti hluta ni kan muwa olsam tak chuan kalo mu hi la atu ka thanghar chuan a hmun vel chu lo nuam khop maya luya chuan ka chuka ka mai te kan phia tuite kain lai chuan nuimong lama chuan thom ka hreta ka zo thla koi hni vel ka kal chuan hmeichhe pakhat hi ka hmuwa ka ngai chu a thata deuh kan khu vela thom kan chuwa aron hoi chhota a mel chu thata kani ango hle maya a kut chu ron phara min lo hui zau mai kapan hnai zela akal ve zela ke point ka zui ve zel boka thui wak lo ka zui nuwa chuan lengkir kan thlenga lengkir tlanga chuna dinga kapan hnai zel lai chuan miron kok thut mai anui ta wak mai ni chu a mel te chu dang lama ngau ni om tak te chu nei boka ka hlau lu tuk chu ka mul thi te ding sung mai bok ke chu ka ding top to maya ka khur der mai ni rewak lo nuwa chuan lengkira chuna zuang thlata maya makkati khop maya kanen zuya alo sang em mai le ngal engma chu ka mu chhun zom lo ka hlau lu tuk chu thlam lam pan chuan katlan chowa thlama silai ka da chu kala kan met puak ta wak maya engma ngai tu lo chuan lui na lam chu ka pan ta wang mai ni eng tin mo chuan in chu ka thleng ve lol maya in ka thlen nuwa chuan kan khotlang wal te chu min zon tumin anoin puwa cha na samaya kan thlenga ei tur te min lo pe ya enge chan te min zo chuan kei chuan ka soi du lowa zana chuan upadeu ho ne na chuan ka soi chuak ta makan ti le maya ma se chu mei chia chuan thil ko mu che tu man yanga an ti ya atu kholo war chuan ka thian te ka hrila chu hmuna chuan ka kalpui le ta kha mei cherap thak tak zuan thak na khan kan chukta chuta chuan mihring ru cheto tak mai tunge ni po hriat to lo chu kan hmuta ma se ka chungril tak chu launa hlirin ala khata chu ruang chu puana tuamin lam kan pan pui le ta ni